Nakadin namun hi Michael Jackson King of Pop tia Covelina lo shalar le ming alo peka te in atetlaya an chen in ani a heta hian an chung kwa in an chenga an unaw hi pakwan nia nu le panen mi som pakhat nin hetila in a hian an chenga ni an in hi 672 square foot ania chuan he in a hian sangkhat zakwa somnga atanga sangkhat zakwa somruk pakwa thleng khan chenga chumi hnuah Los Angeles an pema chuanin he in hi bedroom pahnih le kitchen pakhat le chuanin living room pakhat ania chuan an unaw hianin mipa zawng hi room pakhata khumchhawng neia an mu a chuan hmeichhe ho zawng hi living room lama an mu a sofa convertible sofa an mu a thil inziak hi anu le pa ya unaw tana ngai hruina tan an zia nia chuan heta an zia hi dam chhungin hmangai na min pe ni ti ani a tiang hianin ngai hruina tana an luna gate luna tiang hianin an da a chuanin helai hmun hi engtik lai point visitor hi an awm renga ama ngai tu te le ama ngai sang tu ten tiang hianin ni tinin tlaw tu hi an awm renga hemi kan kal tum pawh hian tiang hianin enge keini anga va visit ho tam tak an awm ve bawk ani hemi tum pawh hian pa hi boxer hlui nia chuanin anu hi an nupa hian music lama an tui ve ve ni maw chuanin anu hi Jehovah Witness ko hrana tui le in pe zo ania chuanin an tet lai hianin Michael hianin voi khat chu Christmas lai hianin kan in chauh helai street helai vengah hian kan in chauh ni Christmas tree awm ve lo chu in chhungah tiin a sawi a chuan anu in engti nge chhan ti chuan ni la ve Jehovah Witness ho dang te pawh tumah Christmas hi an celebrate lova tiang Christmas tree te an nei ve hlei nem nei ve lo an awm alawm keimah ni chauh kan nei hlei nem ati ni chumi Michael ana a sawi chhan chu enge kan harsa ni ke ni chu ati duna ni chu maw chutiang chuanin an tet hun laia an hun han dan ania chuan ama hi harbik a awm hlet theilo ani awm a chuwang chuanin a pa ho bul ber ania chuwang chuan a len hnu thleng pawh hian a pa hi ka ngai na lo ti ni maw a interview na velah te pawh chutiang chuan ani ta a pa hi a strict a unaw rual enge mipa rual paruk lai nia chuanin hmeichhia pathum an nia tiang chuanin fal do bik ho kha chu hau bur kha ngei ngei ni dawn tih kha hriat sa a chuan ani hi hei zawng ang chiah mai an tih ang chi kha ni ve ni maw Michael hi an unaw ro pawn chuan an unaw zingah hi a pe riat na ania chuan unaw hmeichhia lar mai a nei ve a Janet Jackson hi unaw nu nia chuanin an unaw mipa panga a ulam panga ho zawng hi Jackson 5 tiin ani kumnga ani atang phat hianin an zaya tiang khanin enge ni concert te nein tiang chuanin group te khan lo dina chutiang chuanin an lo awm ani an lo lar bawk ani chuan a hnungah ama mimal hi a lo lar chho le bawk a chutiang chuan ani ta a chuanin ani hi lead vocalist ani in an hmanga chumi an group ah chuan enge lam te hi thiam a kan hre vek anga a lam dan te hi dangdai bawk a hei hian a lar pui le zual a chuan a hlaphua te thiam bawk a chuan a zai thiam mai bakah chuanin ama hi mi te ṭanpui hi nuam a ti a chuanin mi harsa zawk te ṭanpui ngai ang chi te reng reng le khatiangah khanin a involve nasa a chutiang chuanin mi te ṭanpui na kawngah a thawk nasa bawk ani enge Good Samaritan tiang hiala enge
อันกูเวปขัดนี่มอมาเฮอดัมไลคานินจะดังจนิตาจวนินอันนี้ฮีนุปุยเป็นฮีนี่จวนอันนุปุยปขัดน้ำฮัสจอกจูลิซาเมรีเพรสลีเนี่ยเอลวิสเพรสลีหุ่นไลKing of Rock and Roll ที่อันกูเวทุ่งมอขมีฟนุคานิตาจวนเป็นฮีนี่เดบิโรเนี่ยจวนฟ้าฮีปทุมันนี่จะดังจวนอันเนี้ยจวนินอันนี้ฮีabout kanin Los Angeles aborala chuanin omna in California in hi kansha ladan chu Neverland ti khanya Neverland ti a in hi alarpui em bokani adam like chuan an in hi ama Michael hianin an in te zia soi pakhat chu kanin hi in hmalam nge main door mo kami main door atang khanin pen nga pen ila begya the kan thleng hal me tia chan anin hi karas ai hian alian lo ni ti ten asoya chu tiang khop chanin anin ate zia kha asoi ni mo som pakhat kha in terote a khanin an chenga chutiang chuanin an nu le pa khanin an fate pakwalai kha tang khanin lo chen puin enge an lo khosa ho ne ma se khati hun lai khan an hlim ema kha anin terote chung ko ke ma an chen ho lai nun ta kha an ngai ema anu phei chu enge alung aleng ema sang ni som pathum athin hu atang khanin an chung kwa in sang ni som pathuma khan he ina hen an vakal le an vatlo chumi an vatlo tung chuanin anu chu sitting room thu khan alung aleng ema voinia hetilai ina min throi thleng tu chu Michael hi ni min ko thleng tu chu ma se ama hi voinia hian akim te silava ani cha hi akim te silava tin mitui nen asoya chan kamitha ten la chang renga tia khata athu kha an invel khata envel ta khan a u te school an kalhana an a u te jacket lian pui le phekho lian pui abuna aha ka atlan kollai te kamitha oma hela sitting room kan thu chu tin tang khanin alung len thu te asoya amitui te atla hiala chuanin afate antetlaya nge hlim taka khlai ina chung ko kima an chen ho lai hun ta kha angai to le te ni ti khan amit tha te aron langa tyang chuanin alung ta khaleng mema alung ta che ni tang chuanin ante thun lai angai thu te afanu janet section hnen shelin tang chuanin nge alung che ema khami ke en khan ke po kalung ati chani chuma kan he glow feel pui thiamani chu tang chuan helai in hi te veo ma se helai in a kan om lai kha kan hlim ema kan in po bo kan nuam po ka lai in hi ka ngai ni ti ten asoya chuanin afanu jane jackson chan tiang hian asaya kanu chuanin helai in hi angai the ema helai in a local le han song bol vel te hi nuam ati ema a hlim pui ni ti ten asoya chuan asoi le chu hetia helai in kan chua san hnu le chuan California kan om hnu hianin i lo thei lovin kan om dar te lo tura kan han om dara kanu chu enge kan te thun la helai ina kan chen ho lai hun ta kha ngai thina lo thei lovin kan om dara tu si deadline in close tak le in ngai na ema khata nga hlim taka kan chen ho hun ta kha kanu chuanin angai toilet angai thina ti ten asoya tang chuanin ezon na te nupui pasal te engkem kha puitlin hnu chuanin lo thei lovin om dar kha atura tu te pawh nei la
anu chuan ama Janet Jackson ni pawkha enge anu na lungleng taka pa Michael angai thu te khatanga amitla ante thun laia amitla omte soi khanin ani po amiti atlabe hel ni chumo Janet Jackson pawkha insung theilawa khangte ke en khanin kalunga tileng ve topani chuke pokare ro khoi ve topa chungkwa kanan kimlo hianin asham ema lung aleng don ani tite kafel pui thiama kasha thiam pui topani chumo hemi ina kan kalhi ipo khangai twa engeni anhun lai ante thun lai anu feelings to kha kaba feel pui thiam ve ni chumo ta chuanin enge alung len thak hi katya amhungnom te hi katya inchunga ero he chan anu he a theilawa min an lei to chuwang cha inchung hi lu phalani lawa pon atang chau hianin kan en theia pon atang chau te hianin koron hu thei chu ni chuan heta hianin hmingte kan sign va halai lekha intara hianin halai tlo tu te hmingte an sign thina chuan ke ni pawh kan nu pan hmingte kan sign ve ani chuanin tlo tu hian tika pananung rengani thina hemi kan va tlo tum pawh hianin ni tlo tu an om ve nual ate hemi ni pawh hianin chuanin tlo tu te chu katilang lawa tang chuanin ngai tu le ngai sang tu hi tun thleng hianin ala nei reng ani athina rei to veo ma se mi te an la ngai hlu em reng ani ti kha kasoi du pawka chuanin enge an kota hianin inhu ang khanin lungphun kha oma khangte kha an da granite lung tikhanin ama hrer rengna tana thute an ziaka chuan thlalak chi hrang hrang te an da bawk ani chuanin ama Michael hi he in a chhuah san hnu atanga tlaw lian a hmasak ber chu sanghnih pathumah khan ania ava tlaw tum hian a hlimin a lungte leng thar em a chuanin anin ate zia te a tha chhuak thar le war war bawk ani ole kha zawng kha Michael Jackson a chanchin tlangpui le an in ate tlaia a chenna in a lar tak tak hma an chenna in kan ron ti lan thei te chu ni hmuhnawm in ti ngei kan be se